Nizan chu Lamka leh Imphal velah buaina a chhuak thar leh a, Manipur buaina hian zual lama pan tulh tulh niin a lang. Chuti mek lai chuan Meitei lam hian thil phiar an nei em ni tih ngaihtuah theih deuh tur a awm ve mek. Lamka a kangvai May ni hniha buaina a chhuah tirha tharum thawhna chhuah tanna te zinga pakhat kha Meitei hel i ti ve tawh mai teh ang. Kawrdum ha, Arambai Tengol leh Meitei Lipun ni ngei a hriat ten an bei a. Kangvai khaw volunteer pathum an kap hliam nia thu dawn a ni a. Hliam te hi damdawiin a dah luh an ni. Meitei hel te che chhuak tur hi drone in a lo la fuh nghe nghe a. Khaw bei tur hian an inzui duah duah. Ruahmanna leh awmze neia chetna ni tih tilangtu niin Manipur-a Zo hnahthlak te hian hei hi hnam insuatna ni e tian chhal nen te pawh a induh theihna lai a awm thei awm e. Meitei hi Lamka chauh an che lo a, Imphal-ah pawh chet an thaw leiin tun tum chu an hnampui Union Minister of State for External Affairs leh Education changtu RK Ranjan Singh-a chena in Imphal East District-a Kongba khua mi chu an hal a. An ina security duty te sawi danin nizan dar 11 vel khan mipui thahnem takin in hi an pan khawm a. Petrol hmanga puak thei thil an siam chawp hmangin an bei zui ta a. Vengtu te hi mi 24 vel chu awm mah se mi zatam tak lakah chuan engmah an ti thei ta lo a. Minister in bakah hian lir thei pathum mai a tlem lo. Security barik leh adang te an hal tel bawk a. Vengtu te silai ka tlang zo lo an thuam then khat te an chu sak bawk ani. Tun tum hi he minister chena in an bei voi hni na ani ta a. May ni 25 khan mi then khatin in hi an lo tawng to bawk a. Heta chin hi minister le chhung te chuan in an rauh san tawh nghe nghe a. Tunan halawang hian nuna chan an awm lem lo. Hemi hma hian kan tarlan tawngin an state minister Pinem Chai in an lo hal tawh bawk ani kha. Hei hian an chet le dan tura awmzia anei hle niin a lang thei bawk ani. Ahin an hal tak Union Minister Ranjan Singh a chuan Manipur chu dan ken ko konga a hlo cham min thak tia soi chuak ve ta hiala. Hetia Union Minister chena bei ani awang hian India rama politician rang rang te chuan Manipur din hmun hi ngai tuam an ti thu an soi chuak clear clear a. Chungzinga chuan Delhi Chief Minister AAP Hruaitu Arvind Kejriwal te Trinamool Congress MP Derek O'Brien le Congress Hruaitu Rahul Gandhi te pon tela. Eptulam hian Prime Minister Narendra Modi a angoi reng mai. Manipur chungchanga ka nei lo ang maya om chu an dem thu an soi chuak hlomani. Prime Minister ngoi reng hi Manipura remna le muana a om theina tura malatu social activist te poin an dem thu an soi chuak hloma. Peace Committee a an telve member pakhat phei chuan India rama kan hruai tu pa berin ngoya chu tlata keini hian eng kan soi ko hlei lovange tiin he committee a hian alo tel du lo pha to bawk. Ko committee thu chua nizana kan tarlan to kha Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF chuan an chang let vele ta bawka. Khamen lokin kana a meitei nuna chan te kha civil mi an ni theilo anti. Kokomi hian nuna chan te kha volunteer khaweng him tura in pe te an nia. An thina hi ramtana nun hlan na ni antia. Ma se ITLF chuan an thina khuwa te kha Google Map atangin en taila. Tlang mi kuki te khuwa vekani ti hmu theia. Engtin nge poisoi lo civil mi te hi kuki khuwa an ron thi thei te lulang ni. A chana om chun chu nunna chan te hi kuki kho bei tu meitei ho zinga tel ve an nia. An thi chan po Kuki Village Defense Volunteer VDV 10 an khoweng him tura du thlan tur nei to lova silayan me puwa wangani tiin. Kokomi te hian June ni sari khan meitei ten kuki na zo kan bei theinan chin kuki roihlo tol tu fir fiak te laka indo an lo puang to a. Hei hi Meitei Lipun hruaitupa in TV kaltlanga Kuki te rawta a vauna nen khan thil thuhmun a ni, an ti. ITLF hian Union Home Minister in ni 15 chhung buaina a ziawm theihna tura min ngenna chuan awmzia a nei ta lo a. Hemi hun chhung hian Meitei te hian Kuki khua, Suknu, Kangchup leh Khawipi bung chhe vel te chu nasa takin an hal a. Tharum thawhna a reh a, danin awmzia nei theihna turin President's Rule Danin awmzia nei theihna turin President's Rule puan an duh thu te leh remna tluan tling a awm theihna turin inrelbawlna hran bak kawng dang awma an hriat loh thu te an sawi tel. An Chief Minister N Biren Singh a thung chuan Manipur hi inchi khat pawhin a hek lovang a lo ti ve mek a. Nilaini-a Khamen lawka Meitei kap hlumtute chu zawng chhuak turin chhui an nih tur thu te a sawi bawk a. He buaina hi hnam hnih inkar a ni lo tih a sawi nawn leh a ni. Ningani atanga Meitei te chetna hi ngun taka thlirin thil phiar ruk eng emaw an nei tih hi Kuki lam ngaihdan a ni. Khatia an minister chenna in hal hnuah khan social media June ni 18 a thil thleng tur ngaihtuah chuan hei hi a hmahruai lek a ni. Mla leh minister te duhsakna kan hlan a che u tih zawnga comment a awm a. Union Minister chena in hal a nei a, Imphal-a an buai leh nak hnuah khan ITLF lam chuan June ni 18 atana an inpuah chana thupna atan buaina an siam chawp mai mai a nih hi. Inrin reng a ngai e, an ti ve mek. Zohnahthlakte thu theh dar pakhat a dik em tih finfiah lova an tarlan dan chuan Meitei hel ho hian tun hnaiah Police Commando uniform zanga vel an ṭhui tir mek a. Chumi atan chuan Darmena, Khudekpi a cheng an be pawpin Moirang Bazar-ah heng uniform te hi a rukin an ṭhui a. June 15 velah kha chuan an zo tawh awm e. Phairuam a awm helte hian lian zawkin Police lem atanga chet thawh an tum nin a lang a. June ni 17 leh ni 18 vel hi an tin zawn a. Churachandpur District-a Kuki khua leh Kangpokpi District-ah te an chet a rinawm tih a tarlan a ni. Heng zawng zawng atang hian June ni 18 ah hian buaina a punlun zual tura an ngai tih a lang thei awm e. He ni hi Meitei te chuan Unity Day atan an hmang a. India sorkar leh Naga Hel, NSCN-IM te inremna chungchang avang niin hemi tum hian Meitei mi 18 in nunna an chan a. Kum tin Great June Uprising, Unity Day tiin an hmang thin a. Sorkar ni pawimawha dah hial te an duh nghe nghe ni. Kum 2001 ah khan a ni a, Imphal-a Kekrupata Meitei te hian nawr an huaihawt ti la a dik ber ang. Hemi hma lawk June 14 ah NSCN-IM leh India sorkar chuan Bangkok-ah inkahhai atan remna an ziak a. An inremna chuan ram chungchangah ramri awm lovin tih an ti tel deuh kher a. Manipur an nek thei dawn an hriat avangin Meitei te hian ramri awm lo tih thumal hi inremna atanga pai an ngiat a, nawrh an huaihawt zui ta a ni. June ni 18 ah Manipur Assembly Building leh CM chena in te chu bei a ni a. Hetah hian mi 18 ngawtin nunna an chan a. Mahse, an nawrh huaihawt avang hian thumal pathum hi inremna atangin an paih ta niin an sawi a. Nunna chan te chawimawina atan he ni hi kum tin an hmang zui ta zel a. An ram humhalh tura tan rualna a ni tia hman zui a ni ta zel bawk. Tun buainaah hian Kuki lamin inrelbawlna hran an ngiat te, ram dang atanga rawn lut ten min nek chep tih an tan fung te nen kumin Unity Day hi na zawka chet hun atan an hmang dawn nia ngaihna a awm ta a. Naktip June ni 18 han thleng sela, hian hlauhthawhna hi a dik chi em tih chu a hriat mai dawn a ni. Meitei te thil hlauh pakhat dan lovin Kuki an rawn lut nasa lutuk a, min la chim ral thuai dawn tih hi kawng lehlam taka thlir chuan an buaina laimu ni mahsela nuihza thlakna chin a awm. An sawi dan chuan Tripura te, Sikkim ah te ram neitu zawk chu hnam tlem zawk an nei a. An dinhmun ang hi kan luah ve mai dawn, an ti. Mahse, official document thar lam ber chu kum 2011 chhiarpui kha a ni a. Chutah chuan Meitei hi ram pumah 58% vel an ni a. Kuki phei chu 14.5 vel chauh an ni. An pung chak lutuk tihah hian fiahna tak tak phei chu a awm lem lo a, an hlau ve em em tho a ni. Heti mek lai hian Manipur-a internet tihtawpna chu June 20 thleng pawh sei a ni leh tawh bawk a ni.